ole zanina chuan Christmas don te ni boka short story ngai thang o nu pakhat chu in atangin a han chuaka an kot kai me a chuan putar pathum khabe mul sei tak tak te chu an lo thua tu tenge in ni chu ka hrelo ma se in rila tram me in a ron lut ula ei tur engemaw kalo luidon chewem ni an ti a putar pathum te chuan chu nu chu an en reng ringota soi tur hrelo taka adin zum reng lai chuan I pasal ina a omem an ron tia ani chuan ai a chok lok te na lo changa an ni chuan an pa om lo thu an hre chuan ina an la lu thailo tur thu in an lo changa khua tlaya ni te tlak nuwa chuan chu nu pasal chu aron hota a ani chuan engthil nge ni ta kaula in chunga ron som lut che ti in anu pui chu putar pathum te omna lama chuan a chhuati le ta an ne na thlen chuan ron lut ro khai khuat lai to sia an tia an ni chuan kan zawain ina kanon lut theilawang tin an lo changa nu chuan engwangin nge inon lu theilo tin an zota putar pathum zinga pakhat chuan heti hian a hrel fia ta a kaming chu hausak na nia tin a dinglama mi chu kokin ani hi hlotlin na nia availama mi chumelin ani hi mangai na ni hi tin a soi zom zela valut le tala in chung kwa in kan zinga tu ber hian nge in chung chu ron lut se in du ve in ron ro khaya an tia nu chu in chunga chuan lutin mel hlim sak mai hian aluta a pasal hena chuan a thu hriat te chu soya a pasal chuan hausak na chu luti ra du thu a soi tangala an puye ro chuan a pomlo hlotlin na zok chu somlu adu ani hlotlin na kan nei chuan kan hausa mai do na lom tin an fanu chu local naya kanu kapa engwangin nge mangai na chu in than zok lo mangai na aron lo chuan hlotlin na le hausak na chu nei sa kan ni to mai don lom ni ti in angai dan chu run soya api an kianga lo thu ve po chuan mangai na chu somlu adu thu lo soi ve bok hun rai tak an ngei to nuwa chuan nu chu chuakin phur fashan lo hian putar zinga mangai na chu lut tur chuan som ta mangai na chu thawin lut tur chuan kong kalam chu apan dona chuti rualin putar pani dang te chu ron thawin kong kalam chu an pan hauta nu chuan mangai na putar chau khalom karon som in zawai ni lovin ti in lo soya nima sela an ni chuan mangai na alu na apianga lotlin na le hausak na in kan zui thina lom ti in lo changa hausak na chau hi min thang la chuan ama chau hi aron lutang chutiang bokin lotlin na po in than chuan midang pani te hian kan zui lawang kapi mangai na min thang hi ifing hle mai ti in an changa atop ta